India rama nam sang sang ti zinga tuilet thon thu nei hi an lo nuala an thon thu kal mang ero ain ang vek lo na a angai nomin abeng fa thlak le he tiang hen nam then khate tuilet thon thu an soi thin bil India ram lai lia cheng bil nam te chuan he tuilet thon thu hi an nei puan sutu pakhathian himna zong ngate hi mana ti hlum mai lovin a chen tu na tur tui him la ya ada a chu puan sutu fel tak achunga ngil ne na lan tir tu chunga lom thu soinan ngate chuan tui alet thoi don ti ashila chupa chuan bom lian zet mai a farnu le ar pa ne na an tom theina tura lian hi ta chu a bom ta chuan an luta tuile ta chuan an him ta tui alet zo nu chuan bom lian tak chunga ar pa khuang thom a hriat zul zuin pathian rama palai chuan bom chu alo mana rama chuan bom chu a hne na la turin thu a pe a chunga lo tom puan su tu chu thu a zota marlam chaklam le tlaklam a hoi kwal nuwa chupa chuan meichia chu a farnu ani ti in chia achama chimlam a hoi line anu pui ni in a chal ve thunga sangha khan tuilet tur hi alo hril lok ani ti a han hriat chuan sangha lei chu rama chuan atan sakta mi maya tun thlengin sangha hian lei an nei talovani rama chuan chupa chu khovela chi thla pung turin thu a pe a farnu chu nupuya nein fanu pasari le fapa pasari an thinga an fa piang ma saber chuan rama hnena tangin thilpe ka sakor adonga ma se sakor chunga a chuan thim lo wangin ramngo lutin thingkit tua atang tadaya hemia wang hian tun thleng hian a thla te chu thingkit tu an lo ni ta ani kamar India ramlaili Raipur district a cheng kamar namte poin hetiang hian tuilet thon thu an nei mi pale mei chima saber te kara mi pale mei chia an pianga pathian chuan ama ti thin urtu si hal ti hlum nan tui alet tira chu tuilet thom chu hemi te nu pa hian an hriat vele an fa te chu tuilet are rak thlenga an tom theina tur thing korong chunga an khar nan thlapa tui aron let chuan leya thilom zong zong chu tui chuan ati hlum ta veka kumsom pani nuwa pathian chuan si hal chu atla hlum ve em ti fin fia turin sawa pani atira anni chuan thing tu luang lang luo ti lo thil dang engma an hmu lo thu an soya chu thing tu luang an han chuan a chunga no pang om te ni thum nuwa chuan an chuak thei tuang tia an in hril chhong thom chu an hria tuilet ti top tu pathian hne na sawate chuan awa hril thuaya ani chuan thing tu luang atang chuan no pangte chu awala chuaka an chanchin azota chung no pangte chu ni khuwa alo rei chuan nupui pasala anin neya pathian chuan an hminga an chom tur nam hrang hming alo phu sak zela ti chuan nam hrang thla tu bul an lo ni ta ni munda India maram lai li vela cheng munda namte hian hetiang hian tuilet thon thu an soi thin singboga chuan leya vai vutatangin mihring asiama mase a mihring siam chu asualin azom tho hle maya engma asil fai pe lova ahun zong chu lam le zai mai nan ahmang anibera singboga chuan chu tianga mihring man tlak lo le sual tak asiam chu ain chira tuilet manga ti hlum atum ta wana tangin mei al tui atir thla tiril thingdum le ut vek mai phena biru unaw mai chia le mi pa chia an hima singboga chuan ti dan tang angai to chuak le ta mei al sur hum ti top turin rule lurbing asiam ta rule chuan mei al sur chur mai dang tur chuan chimbal pian anga kulpu phian atharau chu atikula mei al chu adau dai ta munda hote chuan ruwa sur bana chimbal lo jam thin hi lurbingin ruwa adau hana wanga lo oma an ngai tlatani santal bengala cheng santal namte tuilet thon thu po hi angai nom hleya thon thu pathum lai an nei mihring ma saber pani pilchu haramale pilchu budi te chu an lo tei rol don ta ti in ni sari chung te mek mai ruwa sur ta lunga kerpu ka tomin chu mai ruwa ahan nu chuan himin an ron chuaka zahir era chuan khoya nge anom ti han zo chuan anni chuan lung hnuaya an om ti in an changa ne nam hrang ten
khotlanga an din muntur engkim anin sem lain mandris namte chu an lo ngai tu maya Mount Herea cheng mandris namjingami ambir singale bir singate chu mi te thil ti dana chuan an lung oi lo hlea namdang te kang hlum turin vana tanga mei tlak thak tir turin an tong trai ta a mei alo tla a an ram chu akang cheveka mihring zat ve zet an kang hlumani ambir singale bir singa chena in chu lungker ani wangin natur lovin andam kho chuaka kiskura chuan thil thleng a han hriata ambir singale bir singa wanga chung thilrap thlak tak chu thleng ani ti a han hriat chuan in soifia turin akawa anni chuan namni hlo na le chanvo in pek thila mai anni wanga ti anni ti anan soya kiskura chuan chutinga che mai lo tur le chanvo pek anni tur thu a han hril chuan meiru sur chu abanga mandi namte chu lal le khon bolte bungrua zongzong le bu zongzong enkol tua ruat anni ta ni thon thu dang po hetiang hian an soi thin khos kaman munami te an khosak lai chuan an thil ti sual anasat ema wangin an mani siam tu thakur jio chuan hremnan meiru aron tir ta a Mount Haradata a puka cheng mi pahni chi antam kho chuakani ho Bengal chim thanglama cheng ho namte tuile thon thu chu hetiang hi ni mihring masaber te chu an om kholovin an siam tu pathian thu reng reng an oi du lova siam tu Shirman Thakur singboka chuan a ngai sata a then khatin tuile tin atihlum anti lain then khatin mei alin ani antia mi som paruk chia damin an chuakani Assamese Assam rama nam then khat te poin hetiang hian tuilet thon thu an lo nei veran mai tum khat chu tuilet hian khovel pum achima lengtlang chipa thing pakata lo lon man nu pa ti lo chu an thiveka atuka chuan chumi te nu pa chuan sakei pa le sakei nuwa an loin le teng mai ti anin muta a khovel din mun che em mai a mu chuan siam tu pathian chuan puka ta mi pa le mai che chu tlanga atir chuaka ma se sakei nu pa an han mu chuan an hlauta em maya siam tu hne na chuan tong train chakna an dila ram sakol te chu an thatta a chumi hnu chuan hlim taka chengin thla tam tak an lo nei ta a khovel hi an lo lu le ta ni singpho Assam ram chunga singpho namte poin tuile thon thu an nei hetiangin mihring te tum khat chu loi le voktala in thoina hlan lam an ngei tha wangin tuilet mangin shrem an nia mi pahni khunling tang le chu liang te chu an nupui te nen andam kho chuak hlau maya singkrapum tlanga an chenga mihring thla pung tu an ni le ta ni lepcha Sikkim state a lepcha namte chuan nu patu khatian tuile rap thlak tak mai chu Darjeeling kianga tentong tlang chipa lonin an pumpelani anti Tamil Nadu a cheng Tamil namte chuan khovela hian trum khat chu tuile rap thlak taka thlenga mihring te ramsa te le thlaidam kho chuak te chu lot of Seali in longa ada wanga dam kho chuak an ni he chan chuak tu pathian chen na hi thonia par antia aum zia chu longleng ti na ni he tuile thiat rengnan hian kumpa konama chuan mahamaham festival an mang thina tui alet ngei ti nem nge na mun te chu Chingleput district a Mahabalipuram te Thanjavur district a Vedarnyam te Koveripum Patinam le Kodikarai te le Ramanathapuram district a Rameswaram le Dhanuskodi te Tirunelveli district a Tiruchendur le Kanyakumari te hi anni anti henglai huna in bol thin te hian thlabial thladet le hunpika tuile thiat rengnan hun an mang thina ursun takin puithiam ten an cham pual thin tuile chuan Tamil Nadu ram chuan noilam zong achim ni in an soya chumi na siam lui pahni Paruli le Kumari baka Pandias nam khopui Kapatapuram po henghun laya mun poimo ziakin andani Kanyakumari district a tuile chuan India chim to phi achimpil hne hle ni in an soya tuipui chu an hmel makum hlun khomua le mihring te laka indona puang ren thina ni anti Tamil Nadu a cheng ve tho sangam namte chuan
tuilet trum thum thlenga wangin pandias mi te chuan an khopui po trum ni an son nei in an soya tuipuin an khopui ma saber chu alem bo tak de wangin an khopui pathum na tan madura hi an mangta ni in an soi hetiang deuh bok hian cheras nam hote khopui kiulon po kumari luipui chim lama om ani in tuipuin alem pil dei ni in an soi ve bok kolas nam ho khopui pukar po tuiletin ati chia achiat nuwa chuan mi te chu mun ro le hul zongin khomol pui chung lama an pem ta hloma pukar khuatangin sumdong ho te puin he tuilet trap thlak tak thlen nuwa an pem chon tak dei thon thu soitur an nei ve bok Tibetan hamte chuan tuilet hian Tibet dram chu apumin achim pil tho thanga an pathian gaya chuan tuin ala chim hlum lo te chu alainat ema wangin tui chu Bengal lama a hno thlak saka adam chunte zirtira ti fing turin zirtir tu te tira zong rol aya tlema an fin deuh thlengin an zirtira heng mi te hian an rama chuan mihring an lo thla pung le ta ni India chimlam tuipui kama cheng banar namte tuile thon thu chu hetiang hian kan mu vaikhat chu mute le chak ai hi anin mu thiam lova mute chuan tun thlenga kan la muang hian chakai chip chu achuk popa chakai thin ur chuan phuba lak nan tuipui le luya tuite chu atiliana van thlengin tui chuan achim po tamaya heta dam chuak om chun chu unaw mi pale mei chia ania anni hian thingrem lian taka hian ramsa tin reng akop te te in an lu puya an him ta hlomani nisari le zansari te meu tuiliana chuan an lang kwal vela chuta ami pa jok chuan ponama ar khuang ri a hreta a chu ar khuang chu tharau ten tui akam ta ti an hriat tirna ni an zawain thingrematang chuan an chuaka ama sabera sawa adota ramsa anu nung bera an pani in unaw te chuan thingrema an bu faida azong zong an tlan zo veka wangin engtin tak nung kho chuakang mo ti in anin ngai tu boi hlemaya fang mir dum chi pakhathian bu fang ni lekhi aron puwa ami pa jok chuan alo tu wata atu ka chuan an omna phai zo zong zonga chuan bu kung hi alo khatta vek mai ani Andaman Island India chimlam West Bengal tuipui huam chunga om thliar khara cheng namte chuan wana cheng pathian engkim ti theile ro pui puluka chungchang an soi thin he puluka hi khovel le mihring siam tu chu ni ma se mihring ten an ma ni siam tu an theinhil ta ka wangin puluka chu alung oi lo hle a khovel pum chim tura tuile tira mihring zong chu le tanga ti boral atum ta a ti chuan pathian puluka chena schedule peak ti lo mun dang zong chu tuin achim ta a thilnung zong an thi vek lain mi pa pahni le mei chia pahni tuilen laya longlenga van nei thlak taka lo chuang mante chau chu andam kho chuaka tui akama leya longleng ain nga chuan engma mu tur le ei turemo in tur emo reng aum tak lo wangin an lunga in an bei adong ting tamaya puluka chuan hemi te tan liau hian sawa le ramsa asiam thale a ma se khovel chu ala hnong chur maya mei al reng om theilo dam kho chuak ta zinga pakhat thian tharau chu kai kuang ral sawa changin a thian te tan chuan puluka mei al then khat chu ruk sak atuma ma se amei che ruk sak chu van doi thlak tak main siam tu puluka chunga tak mai chuan a thlau pal ta hlau maya puluka thin urle sa ti lutuk chuan mei al chuan sawa chu avom ta a ma se a thil hlau maya van nei thlak tak main tuile ta dam kho chuak mi pali te thutna tak chuan mei al chu atla a anni chuan mei chem na na mangin anin tilum theita a thil dang engma ti theilowa an mang ang ti ngai na hre silo an ti mai nu chuan siam tu laka hela tha an rel hlotamaya ma se siam tu chuan chutianga achunga hello turle an rilru anga chet la thut lo tura hrilin ama a tuile ta a hrem te po kha athu an oilo wanga nia chu wang chuan alung an ti oilo le vai chuan hremna dang an ma chon ngei don ti in avota a chu siam tu in mai chana mi hringte abiak top na ani anti Orissa a cheng namte
Orissa cheng namte po hian Hindu hovina tuilet chungchanga thon thu an nei hi an trom pui ve deuh maya Puranas chi sang sang Bhavishya Purana Brigu Samhita Malika Shil Lokle thil dang dang be chanin planet pariat te herdana zirin athleng thin ni in an soi mitam ber ngai dan chuan tuilet hi khovel cheto ti chiata khovel thar thazok le himjok digna ro relna khovel thar siamna ta na manrua an ngaya sualna te mi puite khosak dan rap thlak takte wangte le thil fello tam taktia aom hian tuilet a chau chuak thin siwa hi te chetu pathian anina a tuilet a hian mo aphur om an soi mang hau lo hil bondo khovel siamani ma ho po in tui hi ale toni tia soi thin an oma koraputa hil bondo ho chuan khovel pum chim tu tuilet tuan thu an neya pathian ro pui Mahaprabhu chuan khovel hi asiam thale ta ni anti chu thon thu chu hetiang hian an soi thin lal hian fanu le fapa aneya nikhat chu a fanu jok chuan chi achara tlanga hian a pai maya lian deuh deuh hi aron ra ta thua maya a fapa jok chuan chung mu chu phorin a thua fai veka ru asur tampoin an pani chuan a chunga chuan an tom mai thina tumkat phei chu nirei tak chung ru sura khovel pum mai chu tuina chima mase chu pilve mai lovin alang ta a chunga tom no pang pani te chu riltramin an trap vak maya Mahaprabhu chu tranpui turin aron chukta a athu pekin sanghal hian lei hnuai khovela tangin lei hi aron ru chawa leiruk pa chuan thingkung pasari aron rutel boka sanghal chuan leiruk chu apumin ain chula tuya chuan azuang thla a pona aron chu chuan ain thing vaka lei chu tui finria thlengin ain the dar sung maya chutiang chuan lei thar chu alowin siam ta ni sanghal mul chu thang le phula changa thingkung pasari chi te chu ramngo an changa Mahaprabhu chuan unaw te mel chu zong hri mangin atidang lam veka an mani po anin haita a anin neya mihring thla tu an lo ni ta ni heipa ka hian tuilet thon thu dang hetiang hian an nei bok thelei le sajuk hian tuilet tur thu hi an lo hreloka tuin tura luya sajuk azuk kal chuan bondo hian ka tumin alo chang ru ran maya apum chunga no pai chuan tuin tur chuan kal turin afuya bondo chuan alo tha chuan atana thazo kanga achan chu ni nuwa tuya atla hlum tho don ni in ashila bondo chuan chu tianga anovin apui hena ashil chu hria in sajuk chukap lovin azu ata a anhan en chian chuan pathian Mahaprabhu khan sajuk pui chula tang chuan thillo thleng tur a hril lokani ti an hreta a heipa ka hian unaw pani te chu eitur le thlai ra sang chunga lu pui turin ashila Mahaprabhu chuan tuilet nu chuan mi padam kho chuak an la omem ti hriata duwa changpa thi atan chum moka achunga chuan lei hi alo khatlat maya chu lei siam nan amanga khan unaw pani te chu alo hum him boka Mahaprabhu chuan unaw mi pale mai che chu zong hri aveitira an mel adang lamna sat em wangin anin haya anin neya mihring dang an thla pungta ni didai Koraput districta didai namde chuan omlovata oma din tule thilsiam thatu pathian rumrok hian leya tuya let tira tuilet nuwa mihring te thla turin didai nama mi pano pangle meicheno panghi azua khovel thar asiama nungcha chisang asiama mihring te chu namzia a hril bok anti thina he thon thu hi bondole didai namzinga alala hle ole tikhan tun tumatan chuan kan du to kanga he tuilet thon thu hi lalram mo yangen te kan mizo novelist le mizo literature lama tho hlok takle Johnson College professor ni bok le khabu tuilet thon thu ti tangala kani phaltaka min siar ti rawangin lom thu ka soi tak me ve